Harbhajan Singh-a Punjaba Kapurthala districta thingtlang khaw pakhat Bromdala alo pianga naupang tak alani lain February ni kuwa sanga chakwa somruk paruk khan Punjab regimena alut vein India le China in rina nathula pas anti lai bora posania heta omlai hian voi khatchu an supply phur sabeng tung rol shwain October nili sanga chakwa somruk pariat khan an battalion headquarters tukla atangin an outpost deng chukla mun lampanin akal nalama luiliana atla hlumpal tahlo maya arwang hi hun engamuti chen an zon hnuwa khochiat lutuka fangin an chol santa ama hi 23rd Punjab regiment atanga thima saber ani afangin nasa takin an zonga nithum an zon le hnuwa arwang hi an hmuh sipai choi moina fam kim nen an vuita ani an soidana chuan heta arwang an zonna hian ama Harbhajan hian arwang omna chu a hrilani an titlat mai an unita asipai tanpui pakhat mumanga aloin lara arwang omna la hi alo hrila arwang an hmuh na hmuna chuan ama puala inte siam turin alo cha baka ala duty reng thin tur thu le sipai na chu engtika ma achol san lo tur thu alo soiboka mahse he sipai hian amumang chu mumang mai ti in angai poimo du lem lafa hemenu hian an unita mi tho sipai pakhat dang mumanga hetiang deuh chia hian aloin lar le awangin an mumang te chu an han soi hawa ti chuan mi pahni in mumangin ang chia nei chu engamotaka omang ni ringin an mumanga ruang omna nia a soilai mun chu an han en chuan an mumang lama alo soi ang chia khan arwang chu an mutamaya ti chuan adu thu samalo soi ang ngein chokia chowa chuan ama pola in te chu an saksakta a hemenu atang hian sipai ho te chuan mi pakhat sakor chunga chuanga duty an hu thin thu an soi ta fo maya India sipai mai po nilafin China sipai lam point an lo hmu ve thin tho mai boka India sipai lam chuan an mumanga te Harbhajan hi lo hmu in an area vela aralaka venhim thatlo deuh lai hmunte alo ko hmu thin ni in an soibok India sipai te hian China ral an hlo om deuh chuan amani thum vela hian Harbhajan thla hian thilhlo omom tur chu warning aron pezia thin ni in an soiboka Chinese ho le India sipai ho nathula a folk meeting an nei trumpoin Chinese ho hian Harbhajan thutna tur hi an dawl ve thin nge ani ama puala bek inte an sakpo hi aron lar chho tual tuala ama hi mithiang lim ang hialin an ngai to a he mun hi tlo tu po an tam hle thina thren khat phei chuan taksadan na te po an chang ni in an soi hial thin he apuala in sakhi pindan pathum na ya sakani a ayan kol tu bik anin ruata an soidan chuan amut pindana akhum hi zana amut na hnu ang chia hian tuk tin alo om thina tuk tin thle feda that zia angai ni in an soya asipai but an no fai hlar te po hi bun hrep nu ang hian chirte alo kai nual thin ni in an soipok hetiang thilani awang hian helai hmun po hi tlo tu anga le zual pha viau bokani hetianga athala duty la chambang reng nia ngai awang hian sipai ho nuna po poimona thuk tak mai anei ti Indian Army ho po hian an hreveran maya Chuvangin ama hi za takin mihring la dam lai ang chiin an cheibola captaina an kai santir nge a hlo po angai renga siam sakin thlatin anin lama an thon sak thin baka kumtin September ni sompali hian chol an lak tir zia hetianga chol alak hian sipai pahnin abung ruate an siam sak thlapa an khuwa thleng relin an kalpuya a chol hun chung a zo huna chutiang bok chuan ama pola an in siam thleng an hroilet le thina hetiang hian a pension hun ma zong kha chu an ti thin nge ani Harbhajan pola inte an sakhi a omna hi atlanga sangin kong a che khop maya kal tur phei chuan lir thei khal thiam tak ni angai nge a fit sing khat sang li vel zata sanga om ani dai maya heti chung hian kumtin he mun hi tlo turin bitam takin Sikkim le Bengal vela tangte in an local thina damlo damna be seite an hruaya tui an keng boka an ngai dan chuan he in chunga an kena tuyom hi
hun engemaw ti chung an dah chuan tui thianghlim a changta thin niin an ngaia he hmun tlaw tu te ei tur hi helai hmun enkol tu turbika ruat sipai ten an siam sak vek thin nge nge ani he hmun tlaw tu te hi sakhua bik anom chuang lova sako hrang hrang ten an tlaw thin ani helai hmun kaltlang reng reng chuan an zahna hanen tir ngei ngei tur ni in an ngaia chu tianga ama zahna lan tir lo chu van duina an chunga a thleng dawn ni in an ngai bawk